ole ka channel min lo thira min lo subscribe thin zong zong tu te ama sain chi bai ka book ma sa chewa ka channel hi channel thar tir ani awang hian ka soi pho tong in min lo like a min lo subscribe a min lo share sak zel turin ka ngen bok chewa min lo comment sak zel tur pon ngen bok chewa ni ole hei kan huang hian an hling ani a an hling hi chom mea po man thei ani a atui khop maya an hling hi chom mea hian kan lo hriat dana chun an hling hi in ti cherna i mai khang kan lo hre thina i amai ro chu kan hanjir chiang ta ka chuan an hling hi internet vela te kan en chuan damdawi tha tak mai ti sen lama te po i siam thei iron siam thei te kha lo ni a chu ba kha ama hi hei kan hriat ang hian antioxidant ani ba ka hian kal thalo tan te hena thakop mai chuan i bp sang le i chun thlum nei tan khan thakop pe kan lo hriat tong khan kan soi tong khan in ti cher nan khan kan lo e thina ma chuan he an hling hi tuna chuan heng bp sang te chun thlum nei tan te khan thakop mai an hling hi kha kan hriat bel le to ani chuan vun tan thakop mai a he an hling hi ti vun hetiang ang ti nung thei han ti glow thei ang kha ai apai tle tani an hning a hian chu bak an hling hi thil tui ve tak me ni a chon me a po hian kan he thaw ve an hling hi chu amai ro chu tun lai hian an hling hi mu turi awang ta khop mai a chon me bazar vela te ni lo chon hei tunami po hi kan van nia ram hnuaya kan hmu ani a hei hetiang hi na ni a ara hi te ro te hi na oma hei kan munga hei bok te ro te ang he na oma an hling hi selo tam tak an lom theia chuwang chuan hei chiang doin an en ni la hei hi chom me tui takani ba ka damdawi tha em mai ani ti sen chang te zun thlum nei te tan te le kal thalo nei te tan te le vun ti chak nan te ti that nan ti glow theina ani ti kha kan hriat a poimo ni he an hling hi hei ana hi en mangla chabet na nen hi nang khop mai a an hling hi mai ro chu dang lam na chu ara thrin ani hei ama hi hei te tok te ra ai hi na te na ka ara te po hi ai thei ve kan an hling hi mun then khatai chun an hling hi atam thrin khop mai ma se tuna chon chop mea hian bazar ve ra te hian kan man chat to bang hian moi mai tur hi tiang ang dai nai ve la hinom to lawa chuan chuan an hling hi i lei kan du'a i kan mang tang kai du ni chuan bazar a lei mai kha i rol sam ber to ni tu nang lai a chuan an hling hi thil pakhat chu damdawi tha to mai pakhat ala oma chu chu i kala lung te om ta ni tha khop mai a an hling hi hei youtube a te po khan an enu la i mi pakhat pon kala lung te nei kan ni a ama ra chu an hling kai atang hin kan nei to ngai lo ti ni kan soi to ang khan an hling hi kal damdawi sim sim ania amai ro chu i kala lung te i damdawi ani kher ti hi chu kan hre tam om lo ve amai ra chu hi kala lung te nei tan te po khan i damdawi tha em mai ni he damdawi hi hei en ma ula ka video tam taka hian i anna hi lo la chiang lo hian ti thina amo i afia lo hin ti thina chu ban chu nei nai do ka line i subscriber te viewers te i taka in mu theina turin hei chiang tok in kaula uluk to in han en la hei afia kel kolania ara hi nei ai sin te hi hei han en chiang ma ulai kala chiang tok to ni chu ban chuan nge lo la fia teu ti kha chu om to lo tura ngai la amai ro chu lak fia te in du zer ani pana poi chong lawa subscriber te viewers te thu nia ha ka chu hei an hling hi mun khatai na om deuh teuh thina tun ma chuan kan soi tong khan amai ro chu tunang lai chuan mihring te kan lo tam to chu baka engkim hi i poisa a chan tir thei lo vek to wang hian thlai na te ma nang lai kan impact bor thinang le ei ina kan en lem lo te poi bazar kan zor to hi chuan i poisa chan tir thei zela wang hin an hling te poi awang tai mem ya kho puya mi tam tak te pe chuan kan hre to mang lawang a na te poi chuan chuan a na te hi uluk takin kan en tur ni he damdawi tha deuh mai hi